Adopt remti apiangin remti ti rawh u le. Remti lo kan awm em? Remti lo kan awm chuan remti lo ti rawh u le. Remti Remti lo kan awm loh chuan motion kan sawi ho chu lungrual takin he house hian a adopt ta a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, tun tumah chuan Assembly Session thunawi tih puma hmuak a chhak chhuak thuziak leh kei zawngin Assembly Speaker ka tan tlat tih thupui hmanga Doctor Srilal Rampana thuziak ngaihnawm tak leh bengvarthlak zet mai kan ngaithla dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Assembly thunawi hma hmuak a chhak chhuak. August ni 27 leh ni 28, 2025 Mizoram State Legislative Assembly fur thut khawm neih a ni a. He session-ah hian bill pali put luh a ni a, chungte chu, Pakhatna, The Mizoram Land Revenue Amendment Bill, Pahnihna, The Mizoram Local Body Ombudsman Bill, Pathumna, The Mizoram Prohibition of Beggary Bill, Palina, The Mizoram Private Agencies Amendment Bill te a ni. Official Resolution, Mizoram Water Prevention Control of Pollution Amendment Act 2024 hman a nih ve theihna tura rawtna a lut a. Heng bakah hian Star Question House chhunga chhan chi 350 leh Unstar Question ziaka chhan chi 124 a lut bawk. He session nei zawh tak khan sawi zui a hlawh viau mai a, mipui lam atang pawhin a dik leh dik lo pawh thliar hleih theih loh hial turin politics inbeihna hmanrua a chang ta hial emaw tih mai tur a ni. A bik takin Assembly Speaker chu mawhphurtu deuha ngaih deuh tura sawi a awm a, a zia lo hle. Hetianga boruak tha lo ang reng tak a rawn awm takah chuan neitu chan chang takin Speaker chuan September ni riat 2025 thawhtan niah khan Press meet buatsaihin a sawi fiah a, mipui lamte pawhin thil nihna tak kan hriat chian tawh beisei a ni. Session nei zawh tak chungchanga kan sawi zuina leh session sawi hnawmna ni thei hial tura kan sawina point pawimawh deuh deuh pathumte chu zawhna lut chhan lo a tam tih te, a tuka sawi ho tur agenda kan hmu tlai tih leh FCAA 2023 resolution chungchanga inpuahchahna leh inzirna hun kan nei lo tih te a ni. Pariat 2015 a session neih zawh taka thil chi hrang hrangah titi tam hle mai a, Legislative Assembly te pawh han puhmawhna leh an duty te hlen chhuak tawk lo a ngaih theih te a awm bawk a. Chutiang thil hrang hrang zawn a awm thei leh hriat hmaih palh leh hriat sual palh te pawh awm thei a ni a. Chuvang chuan mipui ten thil nih dan leh an hriat thil nih dan an hriat theihna tan he press meet hi neih chul a hriat a ni. Pakhatnaah chuan tun session-ah khan zawhna chhan loh a tam tih leh chhan tlai chungchang Assembly session zawhna te hi mipui ten an aiawha an tlan an thlan chhuah te thil hriat duh a ni vangin pawimawh lo pakhat mah a awm lo va. Chuvangin mipui te thil hriat duh hi chhan lo a a awm loh na turin theihtawk kan chhuah a. Amaherawh chu zawhna te hi a then chu a kar kikin Aizawl Secretariat hmun khata hriatkim mai theih loh District leh Block, Division, Sub Division, Village level thlenga khaw hrang hrang atanga information lak khawm ngai te a lo ni thei a. A zavai chuan a hun takah chan hman a ni lo ti ta ila a ni deuh ber mai awm e. Sorkar kal tawhah pawh a ni tho a, hei hi chu thil awm dan pangngai a ni zawk. Zawhna te dawn dawn tlai deuh a nih pawhin an start a letin member te hnenah a hnuah pek leh vek thin an ni. A pawi zawka chu zawhna chhan miah loh hi a ni. Sorkar term hnih kal ta chhunga party pahnih INC, Congress, 2013 atanga 2018 leh mnf, 2018 leh 2023 inkar leh tuna term kal mek zpm, 2023 atanga vawiini thleng ten Assembly Zawn an chhan loh khaikhinna hetiang hi a ni. Seventh Assembly Session chu chu INC Congress Ministry kha a ni a. A hun chu 2000 kum 2013 atanga 2018 a ni a, zawhna chhan loh zat 23. Eighth Assembly Session, mnf, kum 2018 leh 2023 inkar zawhna chhan loh 180. Ninth Assembly Session, zpm, vawiina sorkar mek te 2023 atanga vawiin ni thlengin zawhna chhan loh pathum. Ministry hmasa lam fel fai tak, tun Ministry buar chuar leh fel lo em em anga sawi hi chu a dik hlel deuh mai thei. Tin pahnihna, session neih takah khan a tuka kan tih tur kan hmu tlai tia member thenkhat ten an sawi chungchang. Session neih dawn hma ni hian a tuka business tur te member tin hnenah inpek thin a ni a. August ni 27, 2025 neih tur hi a hma ni August ni 26, 2025 tlai dar nga leh minute 40 ah Mizoram Legislative Assembly website ah dah a ni a. Tin, mla zawng zawng awmna WhatsApp group ah August ni 26, 2025 tlai dar nga leh minute 40 ah post a ni bawk. Session a zawn awm te hi a tam thin avangin leh zawhna leh chhanna hun te session chhungin a rei loh avangin zawhna lut zing atangin pawh ballot a ni thin a. Tun hma zawng chuan zawhna atanga chhanna awm tawh atanga pawh thin a ni a, kan hrethiam em aw. Zawhna tam tak 203 a rawn lut ta a, khangah khan ballot ping kan tih niah khan chhanna lut a awm a, chhanna la lut lo a awm a ni. Tun hma zawng chuan chhanna lut tawh atangin pawh thin a ni a. Tun tum khan ballot hmuna kal member ngenna angin chhanna awm pawh awm lo pawh zawhna vek tho a ni a, kan pawt vek tur a ni tih a ni avangin kan kan pawt vek ta a. Ni 27 August 2025 chu chu session tan ni a chhuak tur zingah chhanna dawn loh a la awm avangin department lam te pawh rang taka rawn theh lut tur angin an ni a, an ni pawhin theih tawp chuan an buaipui a. August ni 27, 2025 a lut tur kha a hma zan August ni 26 zan dar riat pelh hret ah dawn a ni a. Chu chu copy 50 a siam a han buaipui leh chuan hun a lo duh ve deuh hlek a, hei kan hriat angin mla te hi 40 kan ni a, tin a bak official leh khami copy extra siam tul nen chuan 50 tlem berah a lo ngai thin a. Member thenkhat zan dar 10 pelah kan sem chhuak thei ta chauh a ni. Chu chu member thenkhat ten dar 12 pelah kan hmu chauh an tih chu an dawn hun lai tak ka chhinchhiah dan a awm si lo a, kan tan hriat theih tawh hek lo le. Member te la tuka kan business tur chu a ngaihven tan chuan hriat hman a ngaih a ni. A hmasa berin Assembly Speaker hian a office-ah press mite kawmna a nei a. Chanchinbu mite kawmna hmun hi mipui ta a niin party thil sawina hmun a ni lo tia sawiselna a awm a. He thu hi ngaihtuah lem loh chuan a dik hmel viau nain Speaker hian a thil sawi tur te hi party lam rawngkai a ni lo a, Minister leh mla dangte tana sawi rem lo leh a mamawh phurna leh a tih tur liau liau a nih avangin a sawina hmun tur tak atangin a sawi a ni. Zawhna chhan loh a tam tih chungchang hi Assembly Speaker chuan fiah taka rawn sawiin zawhna thenkhat te chu hmun kilkhawr tak tak atang tea lak khawm a ngaih avangin a hun takah chhan hman a nih loh dan a sawi a. Hetiang hi hun dang tum dangah pawh a lo thleng zauh zauh tawhin sorkar hmasa lamah pawh a lo thleng tawh thin a ni a ti a. Tun hunah ngei pawh zawhna dawn tlai deuh te pawh a hun takah chhanna pek ni hman lo mahsela an star a letin member te hnenah pek leh vek an ni tiin fiah takin a sawi. Pawita zawk erawh chu zawhna chhan miah loh hi a ni. Chutianga zawhna chhan miah loh chu hun dangah pawh a lo thleng fo tawh a. Sorkar term hnih kal ta te pawh khan a lo thleng tawh. Kum 2013 atanga 2018 chhung khan zawhna chhan loh 23 lai a awm a. Kum 2018 atanga 2023 chhung khan zawhna chhan miah loh 180 a lo awm tawh bawk tiin a sawi a. Sawi ho tur agenda hmuh tlai chungchangah pawh Speaker hian session nei hma ni August ni 26, 2025 tlai lam dar nga leh minute 40 ah mla zawng zawng awmna WhatsApp group ah dah a ni a. August ni 27 nia phar tur bik ngei pawh theihtawpa buaipui a niin zan dar 10 velah mla zawng zawng hnenah sem a ni tiin a sawi a. Zan dar 12 ah pawh kan hmu lo tih kha chu a dik chiah lo awm e. FCAA 2023 Resolution chungchanga inpuahchahna leh inzirna hun kan nei lo tih pawh hi Assembly Speaker chuan fiah takin a sawi a. FCAA 2023 Draft Resolution copy hi Session tan hma ni sarihah Bulletin Part 2 Number 101 August ni 19 2025 hmangin August ni 20 2025 Wednesday-ah hard copy-in mla te an inah pek vek an ni a. Mizoram Assembly website-ah pawh dah a ni nghal bawk. Session nei hmain kar a tla a, hemi chhung hian a duh tan chuan inpuahchah leh inzir hman tura ngaih a ni. An lo inpuahchah lo emaw, an lo inzir lo a nih chuan member te mawhphurhna zawk a ni ang tiin fiah takin a sawi bawk. Forest Conservation Amendment Act 2023 Resolution chungchangah member ten zeh luh thut a ni. Inpuahchahna leh inzirna hun kan nei lo an tih chungchang FCAA kan ti tawh mai ang a, FCAA 2023 Draft Resolution copy hi Session tan hma ni sarihah Bulletin Part 2 Number 101 August 19, 2025 hmangin August ni 20 Nilaini ah hard copy in mla te an in theuh ah pek an ni. Bulletin kha ni 19 August 2025 tih chu a ni a, chuan a hard copy kha a tuk ni 20 August ah mla te an in theuh ah pek an ni a, chu chu an dawnna receipt copy pawh kan nei a, chu chu kan pe dawn nia. Mizoram Assembly website ah pawh dah a ni nghal bawk a. Session nih hmain kar, week, a tla a, hemi chhung hian a duh tan chuan inpuahchah leh inzirna hun a awm hman tur a ngaih a ni. An lo inpuahchah lo emaw, an lo inzir lo a nih chuan member te mawhphurhna zawk a ni ang. Palina, FCA 2023 chungchanga a Act leh Rules copy te pek an ni lo tih member thenkhat ten an sawi a. Session a resolution lut reng reng hi a resolution content bak member te pek an ni kher lo va. A relevant Act leh Rules an hre duh a, an zir duh a nih chuan tun hma pawhin member thenkhat ten library an rawn ngaihven mai thin a. Hetiang thil a thlen avangin, a lo thlen fo vangin kan library section ah member mla te pui tur liau liauin Members Reference Section siam a ni nghe nghe a ni. Hetianga thil kan hriat fiah takah chuan Zoram mipui nuai 12 velin kan thlir mek, kan ram hruai mek tute zingah hian thinlung thianghlim lo an awm ta em ni tih tur a ni a. Thu dik tak ni lem lo hmanga tute emaw tih mualpho tumna a awm hial emaw tih tur boruak a awm hi a zia lo hle. Zoram politics ah hian inbeihna lian tak tak a lo thleng tawh thinin vawiin thleng pawnga sawi tur a la awm lai kara thu dik ni chiah lem lo hmang pawnga inbeihna a la thleng ta fo erawh hi chu pawn lam atanga lo thlirtu a ko tlang e team te tan chuan mit leh beng a kham thin viau mai. Kristian kan nihna zawna kan tih ngei ngei tur tam tak zinga pawimawh deuh pahnih chu rinawmna leh dikna hi a ni. Nitin inhlawha eizawng kan ni emaw, sorkar hna sang tak thawk kan ni emaw, ram hruaitu pawh ni ila, rinawmna leh dikna hi Kristian kan nih vang hrim hrima kan nunpui reng tur a ni a. Chumi bakah chuan Mizo kan nihna avangin tlawmngaihna hi kan nunpui tur pawimawh tak a ni bawkin, rinawmna leh dikna pawh Mizo kan nihna min ti Mizotu pawimawh tak a ni bawk. Kan sawi lai mek, ram hruaitute chungchangah ngei pawh tun session hnuhnung berah khan kan hruaitu thenkhatte tawngkam hman duh dan te leh an thil sawi te reng reng kha an hruai mipuite chuan uluk takin kan lo thlir reng a. Mahni awm hmunah ngaihdan kan lo nei theuh hlawm bawkin a rinawm. Assembly Speaker hian session a kaihhruai tawh thinna duhsak bik nei loin thulai la takin a kaihhruai thin a. Tawngkam ngeiawm a hman pawh sawi tur kan hre kher awm lo e. Inkhawm kaihhruai chungchangah pawh midang a kian mah mah deuh thin em tih a ni zawk hial a. Tun session hnuhnung bera thil thlengah ngei pawh khan ama mualpho theihna tur thil a nih avangin uluk takin ruahmanna a nei ngei ang tih a rinawm. Chuti chunga politics zawnga thil kalpui tum an awm tlat avang hian Speaker hi hmer tel ve mai mai a ni chauh em tih pawh ngaihtuahna a awm a. Lo hmer tel an awm a nih pawhin tun tumah kha chuan demna tur a awm kher lo ang. Pu te u, ram hmangaihna tak tak nei chungin he ram hi hruai ula, in hnunga rawn zui zel tur te tan kawng lo sialin sul hnu mawi tak lo nei zel ang che u. Mahmuaka chhak chhuak. Awle, kha zawng kha a ni a, Pu Mahmuaka chhak chhuak chungah thinlung takin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Thu bengvar thlak tak mai, mipuitena kan hriat ngei ngei tur atana tha min hnutchhiah avangin kan lawm em em a ni. Awle, a dawt leh atan chuan kei zungin Assembly Speaker ka ṭan tlat tih thupui hmanga Doctor C Lalrampana thuziak ngaihnawm tak mai hi kan ngaithla leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Mizo ten hlauh chi hrang hrang kan lo nei tawh thin leh kan hlauh mek te ta lang ila. Chungte chu Phung, Ramhuai, Lasi, Thlahrang, CAB, CAA, UCC, ONOE, Other, Covid, Cancer, HIV Aids, Chakma Chimral, Zu, Ruihhlo, Ramri Hlauh, Ramri Hung, Boruak Bawlhhlawh, FCAA 2023 leh a dangte nakin lawkah eng tak hlau leh ang i maw? FCAA 2023 hi Zoram tan a tha emaw, tha lo emaw pawh a ni thei. A enga pawh chu ni fahmiang. August ni 27 2025 Assembly rorel thutkhawma kan ram aiawha roreltuten i he lova lungrual taka an pawm tlan tawh a nih avang khan inhnialna tam tak thleng mek mah se kei zawng Assembly Speaker Pu Lalbiakzama lam ka chang tlat. A chhan chu pass a nih dawn lai khan Speaker khan remti leh remti lo an awm leh awm loh a zawt hmasa dap dap a, remti lo leh hnial kalh an awm loh avangin lungrual taka an pass tak vang kha a ni. Eng pawh ni se, September ni riat 2025 ah Press mite hmaah Speaker tawngkam ngei kha tarlang nawn leh lawk teh ang. FCAA kha lungrual taka pass a ni. Tun ṭuma FCAA chungchangah pawh khan remti ka zawt a, remti an ti a, remti lo in awm chuan remti lo ti rawh u ka tih khan remti lo ti an awm lo. Chuvangin kha resolution kha lungrual taka pass a ni, a ti. Thuthar lakhawmtute zawhna changin kan session kha live a chhuah a ni a, a en let vek thei a. Keimahni in record kan nei bawk a, remti lo in awm em tia ka zawh khan a reh vek. Tumah remti lo an awm lo, a ti bawk. Democracy kan nih avangin rorelna hmunah a tam zawk thutlukna pawm a ni thin. He dan pass lai pawh khan rorel lai leh eptu member atangin hnial kalhna a awm loh avangin lungrual taka pass a ni ta a ni. Pawna chhuah hnuah insawi hawt chawp leh infuihpawrhna awm anga ngaih theih a eptu lam leh tu tuten emaw inthuruala political advantage lak tum ni awm taka rorel tawh suh ti leh tuma an han sapatal buai ta chiam chiam hi chu a puitlin loh thlak hle lo maw? Speaker thusawi zawng zawng khi a dik vek tih mit ngeia lo thlir a hmu ve tu ka nih avangin ka ngaisang a, ka tan tlat a ni. FCAA hi eptu lamte hian an duh lo tak zet a nih chuan House chhungah khan pass thei loh khawp turin tawngka leh chetziahin lantir sela chuan a tha ni mai tur. An pass pui vek hnuah an chiau hiar leh si hi chu anmahni mawng an hlim lek fang niin a lang. Tuten emaw Central hnena Mizoram leilung hralh ta anga an sawina te pawh kha thil awm ang ve tak a lang, thu dik tluantling si lo a ni. Thu dik tak lo ni dawn ta teh reng pawh ni se, eptu lam leh rorel lai hian an zavaiin lungrual takin kan ram leilung an hralh ta tihna ni zawk ang chu. Chuvangin kan ram politician te hi an nawi ru tulh tulh ta a ni mai lawm ni tih hi ka lo thlir dan a ni e. Doctor C Lalrampana. Awle, khati zawng kha a ni a, a va han tha tehlul em? Ka rilrua thil lo awm chu politics khelh tak avanga dawt ringawt maia inbeih tum ringawt mai te hi chu a dik lo a ni. Politics kan khel a nih chuan dikna kan ngaisang tur a nia rinawmna nen chutiang tur chu a ni dawn lawm ni. Chutianga kan khelh loh chuan tuna opposition lam pawh hian a dik tak chuan thu dik tluantling si lo, a hnua a dikna hmuh leh tur awm tho si ang hian rorel lai party hi an bei char char ringawt a. In beia te kha in ti hming tha tulh tulh a, a beitute in te tial tial tih lai hi in man fuh lo a. A pho huakah nitin darkar tin eng eng emaw post ringawt lai kha ni tawh lo a. Tun angah chuan mipui hian fing tawh a ni, bum fin an ni tawh a. Hetiang hian in lo ti chhang tawh a, thu dik zik tluak pawh hi post ula dawt emaw tih hi tam tak an awm ang. Chu chu mipuite hian an hmuh dan che u a nihna laia hi. In man thiam loh chuan in tling leh nih chuan a tha viau ang a, mahse kan ram tan a that ka ring chuang lo. Chulai chu ka rilru a awm a, kan sawi ve lawk a ni. Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh kan ngaihdan te min lo tarlan sak theuh tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen e. Like, comment, share te tin min la subscribe lo pawhin a min lo subscribe theuh turin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni.